Kan thawnthu kal lai Pasaltha Kawlsata chu bung tawpna ber kan lo thleng ve leh ta reng mai a. He thawnthu min lo ngaihhlut sak a, min lo ngaihthlak sak tute zawng zawng chungah a hmasain lawmthu kan han sawi ni sela. Tichuan thawnthu thar lampang hi eng emaw khaihlak te a awm thin avangin kan khaihlak loh zawk nan kan han inziak khawl det ang a, chumi hunah chuan thawnthu thar nen kan rawn kir leh vat dawn nia. Chutih rualin a hlui eng emaw ka rawn dah khawm dawn a, min lo ngaihthlak sak hram hram turin kan sawm bawk cheu ni e. Pasaltha Kawlsata Bung 22na bung tawpna ber ziaktu Mafaka Khiangte suak tawta te ho kawl sat a chin ngai changa thim hnuaia thawm chhuah ngam loa thu nghukin kawl sata chu a che sual mai ang tih hlau tak hian an thaw dep dep hlawm a. Nakin deuhah zawng kawl sata pawh a rawn lang leh ta hlawlh e. A rawn kir leh thawm an hriat hauh lo a, an zinga a rawn lang leh hlawl mai chu mak an tiin an pasal tha chung nunna a lang chiang khawp mai. An ngaihsan pawh a zual sawt reng a ni. Enge chin ni ta tia va hnaih zui sap sapin Kawlsata chuan amah hnaiha rawn kun thap mai an hnung zuitu tlangval ho chu han melh kualin Mi za bawr vel an ni maiin ka hria, huphurh awm tham an awm lo e. Tlang chung zawlah khian bu an khuar a, a hnaih thei ang bera hual kan tum ang. Ka silai a puah veleh kan bawh huk dawn nia tiin ruahmanna a siam a. Tlangval hote suak tawta nen an sem darh ta zung zung a. Khawvar hmaa chet lak ngei a tul bawk nen an theih anga chakin thawm dim tak siin hmelma te luhchilh mai thei turin tlang lam hawi chuan an vak chho ta sung sung a. Lalhrangruma tlangval te erawh an thla a la ngam tha hle a, raldan kawn lamah eng thawm mah a la awm lo bawk nen ngaihngam tak hian thenkhat phei chu an lo la mu vel zan zan hlawm a. Chutih lai tak chuan le kawl sat a silai a puak ta thuai mai. An zinga pakhat chu a thal zui nghal thuai bawk. Kawl satan a silai dar bah lawkin a lu lak chem nen a dawk chhuak zui ta. Chutah le tlangval rual suak tawt a te lamin rawn chim nghal huk bawkin. Hmun tin mai atangin ral ho chu an han bawh ta tak tak a nih kha. Zirtirna mumal tak dawng an ni hlawm bawk a, an ral bawh pawn awmzia nei khawp mai. A tam zawk leh mi inring lo lai luhchilhtu kawl sata te lam chan a tha lo thei lo. Kawl satan leu zawr zawr pah hian an meipui chhe en mek chu hnaih zelin a vur belh ta hmiah mai le. Reilo te ah a khu lu lu a, a khu lu lu a, a rawn alh ta pup mai le. Chutah zawng hmelma leh ral an inchian leh zual ta. Chutah le a ding chang zawk nih tumin an han innuai ta tak tak a nih kha. Khaw tam tak lo runa lo hneh tawh tu Lalhrangruma tlangval te pawh an tang ve thei khawp mai. Ral lam an tluk phawk phawk laiin kawl sate te lam tang pawh an him kim bik lo tawp a, a tam zawk lam na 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 chuan an bawh chak zawk tlat. Rei lo te ah ral ho chu an hual zim tulh tulh a, mi 30 bawr vel chauh tang tur an awm tawh. Chutih rualin inpek mai erawh an tum bik hauh lo. I bawh tlang leh ang aw tia kawl sata chu au loh lohin an han sam zui leh ta tak tak a. Ral ho tan kawng dang a awm ta lo. An thi dawn tho tho tih hriain an theih tawp an an chhuah ve nang a. Kil tin atanga beih rawn an ni bawk a, rei lo te ah han tang zui thei chi zia zang an ni ta lo. Ral ho an han tlu fel chiah chu Haw haw thawm a ring rem rem hle mai. Silai thang khawk raih raih kha Raldan kawn lama awm Lalhrangruma tlangval te pawn an lo hriat hmaih bik hauh lo. Mak an ti ru kher mai. Hetih lai hian Kawlsata te lam pawh tlang chung zawlah chuan an ding thuap mai a. Nunna chan mi 20 vel lai awm ve in. Hliam tuar pawh an awm ve nawk a ni. Chung an thian nunna chan leh hliam tuar an hmuh te chuan an thinur a ti zualin an thisen lum a kai tho zual sauh thung a. Kawl Satan khaw lam nia hriat chu uluk tak hian a han melh vang vang a, han rum dat pah hian, Khaw lam kan bawh ang, thih hlau lo fa tan zui mi ka ni e. Khua kan thuhnuai vat loh chuan dinhmun tha an chang dawn tlat an tih chu. A kianga ding tlangval rualte thisen a lum tha tawh bawk a, kan bawh ang, kan bawh tlang zel lang tiin an ral chem an chawi ta suau suau mai. Khawvar tur intham mek hnuaiah kawl satan hma a hruai a, suak tawtan thlawp nghal zatin a tlanin khaw lam hawiin an tlan ta, a duk hian an duk per per mai. Thih hlauhna reng reng an nei ta lo maw tih mai tur a ni a, reilote ah khawthlir tlang an thleng ta e. Khua a eng fel tawh bawk a, kawl sat a a han ding chat a, uluk tak mai hian khaw lam chu an thlir vang vang a, kawt chhuah bawr vel bakah mihring a hmu tlat lo. Lo lam bun tum an awmin a lang lo tlat. Han hawi zau zelin Luhkhan a tam thei dawn hle hian a hria a, a kiang a rawn ding vang mai suak tawta chu han melhin, Lawmpa, luhkhan an ngah hmel hle mai a a han ti sup a. Tlangval ho te pawn pasal tha te thlirna lam chu an rawn thlir ve thup a, an mihruai te chuan duhna lai lai atang khuan a luh theih dawn a nih khu. Silai kawl te chu an awm ve ngei ang a. A hlawp hlawpin kan bawh mai dawn nge tiin inring tak hian kawl sat te pahnih chu an melh tawp mai a. Han pawng bawh tawp mai chu a at thlak hle tih kawl satan a hre chiang khawp. Umm, khaw lama mite khuan min la rawn hmuh phak hmel lem loh bawk a, an khanpui ber khu an ven len ber a ni. Lawmpa, khanpui lam khu nangnin lo chhaih buai ta ula, A zah ve vel hian luhkhan dang atang khuan kawng kan dap mai tur lah ni. Khua khu hal phawt mai a ngai nih khu. An phi lih buai mang an lai taka kan nuai zawm thei anih chuan hnehna kan chang ngei ang ti a tlangval ho te chu han then phawkin nangni ho zawng khan min zui ru le an ti mawl tawk mai a. Tlangval ho lah an tha a za tha zek zawk hlawm bawk a, phur tak maiin pasal tha kawl sata chu an zui ta thuai a. Suak tawtan an hma lam chu han thlir ve vang vangin kawt chhuah thleng tur khuan a hma zawng leh a sir zawng atang pawhin a kai thei a. Khulai kan hma zawna thing leh lungte khu inphenna tur a awm nual la nia. Khut atang khuan kan ral chhai ang. Lawmpa in a silai a hnuchhiah hi pakhat khan han lek ula tiin tle ma phan chang deuh hlek kutah chuan silai chu a dah zui hmiah a. Rang tak maia hnim karah put thla nghal zung zungin Lalhrangruma tlangval ten vehhnai hriau hriau tu an neih an la hre hauh lo. Raldan kawnah khan an pasal tha ten An lo dan hneh an ring e mai a, thlamuang ruh ang reng taka vaibel an pak talh talh lai chuan kawl sata te ho erawh kawt chhuah chu hel felin khaw chhung lut mai thei turin an lo inzar pharh mek tawh bawk a. Kawl satan Lal in chu thuhnuai hmasak ngei a tul tih hriain Lal in thuhnuai tumin tlangval sawmbawr vel a hruai a. Lal in lam panin chak zet mai hian an liam zui ta par par mai. Khaw hmun nghak nula tui chuh tur te an rawn chhuak ṭak ṭak a. Chutih lai chuan Kawlsata te ho pawn Lal in an hnaih fel ta. Thawk leh khatah khaw hmawr lam atang chuan mang ang au thawm a rawn chhuak ta. Ral, ral, ral tia au thawm leh In a kang e tia au thawm a ri pawlh nawk nawk a. Khaw chhunga awm patling ho ten in kang thelh tum leh ral lo lian mek dan tuma mahni thuam chu a an rawn tlan chhuah mek lai chuan khaw phir tlangval te leh an thurualpui ten Mualpui lam mi rawn tlan chhuak hmasa piang mai chu an rawn bawh ta hmiah hmiah mai. An khawhal lah chu an la chawlhsan hauh lo. A remchan dan ang angin an la dep zawm mial mial zel a. Hetih lai hian kawt chhuah lama miten khaw chhungah luhchilhtu an nei tih an rawn hre ta. A ranga rang mang kheng a, khaw chhung lam pana an rawn tlan dawr dawr lai chuan an hnung lam atangin silai a rawn puak ta thuai thuai mai. An han hawi kir meuh chuan mi pahnih lai silai muin a rawn hnawl thal hman tlat. Chu mai a la ni lo, suak tawta leh a hoten an rawn um zui ta puat puat mai a. Khaw chhung lam ngaihtuah bawk, rilru phir teuh hian suak tawta te ho chu an lo bei let ve bawk a. Suak tawta te ho lahin na men loin an rawn ngam bawk si. Kawt chhuah atang an rawn nawr lut tan ta. Tlangval zabawr vel zet ni ve mah se an tan a phet laklawh a. Khaw chhung atanga hmuh phak chin an rawn innawr thleng chu khaw chhunga chet lo la mek khaw thum tang rual ten an lo nawr let ta chat mai. Ruang chaicheh thlak dinhmunah an ding ta. Khaw chhung lah chu na tuar tre rawng rawng thawm nen mang angin an au nuai nuai a. Thin ur inhrosa thawm nen thir chang leh thir chang a inkhak ri sawk sawk reng a. Mahni Luseipui khua ka awp e, ka run e in ti maw? A huaisen ber leh a chungnung ber in ni bik hlei nem. Khualkai pasal tha Kawlsata leh a hote kan rawn lang e ti a, tlangval hoten ngam em em mai a an hmazawna lo chhuak apiang bawh chat chat zelin ralkai thei chin an hmu apiang mai chu dimna tel map lo hian an bawh chilh rawp rawp zel a. Hetih lai hian Kawlsata te ho pawn Lal in chu luhchilh fel tawhin an lo thuhnuai fel thlap tawh a, nghet zet mai a phuarin an ting mit hmak a. Mipui thla bar mang ang tal nuai nuai ten himna beisei a Lal mual an pan khawm ruih ruih lai chuan an beidawn tizual turin Kawlsata ten an Lal chhungkua leh Hrangruma te unau An khawn bawl te nen an rawn nawr chhuak ta tlat. Khawkang lah chu a vung tulh tulh a, hetih lai hian Pasaltha Rumliana te, Sangkhuma te, Saizika te ho pawn ral ho chu an theih ang tawkin an la sai ul ul reng bawk a. Raldan kawn lama ṭanhmun khawh te lah chuan insut tlang tir an tum lo chiang khawp. Khaw chhung lamah an tlawm tan mek tih an inhre der si lo. Pasal tha Rumlina te erawh chuan Kawlsata silai ri vo vo an han hriat khan a bawh chilh zawnga chet an rawn la nghal mai loh chu khaw chhung lam an pan tlang nia an ngai hmiah a, an ngaih a tha ve hmiah mai a ni. Hetih lai hian Kawlsata te ho erawh khaw chhung chu thuhnuai fel at tawhin tlangval ho ten lal rohlu an han hai chu a mak a mak a tam rohlu lo chhek khawm hnuk tawhin thi leh dar te chu chhun vum hnuk tham hi an lo kawl reng mai. Darbu pawh an lo nei tha ngiang mai. Khawnbawl upa te an inah luhchilh sak rap rap zel bawkin Kawlsata han hawi thlain Zawlbuk tuala suak tawta ten hmelma lam an nawr tawm phei a han hmuh chu chei an la tlawm na nge tih leh chak lutuk tak maia tlan thlak a rual ta. Amah zui tuma a mi hruaite chet rawn la ve chu min rawn zui suh u, khang ho kha lo thuhnuai hmak rawh u tiin a han au loh loh a. Chutah le Thaza ah pawh zapui a chhuak ta aniang. Lulak chem pahnih hum te tein ral ho chu an bawh ta tak tak a le. Mi zabawr vel zet la ding pangai ve te tan an thuam Mi zabawr vel zet la ding pangai ve ten an thuam an theh thla a, an tlawm thu an aupui ta chul a. Mi tlawm tawh hnu leh kut phar lawm lawm zawng Kawlsata te ho pawhin an khawih zui ta bik lo. Hnehna thawm chhuah a an han ri helh helh mai zawng e, pui tak a ni pui tak. Hliampui tuar leh nunna chan pawh an awm ve nawk lo thei lo. Mi leh sa an han inchian a, a hmaa nunna chan tawh te nen. 40 bawr vel lai maiin nun an lo chan ve tlat mai. Khaw chhung alh lah chu thelhtu awm hek lo le, a nasa zual tulh tulh a. Kawlsatan Saizika te lam a ngaihtuah tak zet zet tawh. Hliam tuar ngaihtuah awm loh chin mi 50 bawr vel chu khuaah hnutchhiahin mahni nun hluta inpe te leh khaw mipui a puitling chin zawng zawng erawh an kut leh ke an phuar sak vek thung a. Khai aw! Kan hmelma ho chu i nuai chimit law law teh ang tiin raldan kawn lam hawiin mi za bawr vel zet nen an liam leh ta sung sung mai. Chak zet maia tlan liam pur purin feh reh san hun awm vel a ni tawh awm e. Raldan kawn atana an lo siam hmunah pasal tha Rumliana te leh Lalhrang Ruma tlangval te an lo inpawm chilh mek hi a lo ni. A sam hian an lo insam nuai nuai mai a, chu thil kawl sata ten an han hmu chu le, khu le an inpawm chi le, an hnung lam atang khuan i bei ve ang aw tia au loh lohin a chak thei ang berin an kawh thla ta puat puat mai. Tlan pah a suak tawta nen silai han hmet puak thuai thuaiin ral lam pahnih chu an hlawm nghal tawl tawl a. Chutah kawl satan aw ring tak mai a han chhuah a, Thiante u lo zam hlek suh u, kan hmelma ho chu i nuai chi mit vek mai ang aw tia aw a han chhuah loh loh chu tan hmun chhe zawk a awm mek pasaltha Rumliana te tan a fiah lutuk tlat. Lalhrang ruma tlangval te pawh rawn hawi nghal zawk zawkin an lo inlek phek ve nghal nasa a ni. Kawlsata te ho lah timna reng reng nei tawh lo an ni sa bawk a. Khaw eng hnuaiah ngam leh ngam, cho leh cho an insam ta bian bian mai. Pasal tha Rumliana te, Saizika te ho rawn dawk tlang zawk zawkin ruang chai cheh thlak hnana awm ral ho tal buai mek chu An hnung leh hma lam atangin an han bawh rawn ta tak tak mai alawm le. Thenkhat mahni nun chhan nan kham awih lama tlanchhia an lo awm bawk. Ngawpil ril lama mei kawh pawt pawta tlanchhia an awm bawk. Kan tlawm, kan tlawm tia au thawm pawn awmzia nei tawh lo. An vai hma hmiah hmiah zel si a. Thawk leh khatah ral ho a hu hoin an tlanchhe ta phut mai. Chak thei ang berin an han um zui ve nang a, um phaka mual mual an nei nungdama tlan chhuak eng emaw zat zawng an awm lo thei lo. Kawlsata te lam an han inchian a, nunna chan leh hliam tuar an lo awm ve nual mai. Kawlsatan pasal tha Rumliana te kiangah Khaw chhung an thunun tawh thu a han sawi chu an thaw huai hlawm a, hliam tur te han mut rem sawk sawk hlawmin an inbeih nasat tehlul nen rin ai takin nunna chan erawh an tam lo hlauh. An lawm a san hle laiin nunna chan engemaw zat an awm ve chuan an lawm erawh a ti famkim ta lo a ni. A lehlam zawnga ngaihtuah chuan A chhe ber pawh thleng se, mahni nunna chan pawh huam thiau a thawk chhuak an ni a, mahni khaw chhan nana nun hlan chu an hreh hauh lo. Nunna chan ta te chu chulai hmunah chuan mut rem tir te tein khaw lam an pansan leh ta phawt a. Hliam tuar te pawh A rem dan ang anga enkawl nawk nawkin pasal tha rum lian a duh dan angin Lalhrang Ruma te unau zawng salah an kai hmiah mai dawn a ni. Khaw chhung an han kai leh chu inding reng reng hmuh tur a lo awm tawh hauh lo a. Ruang te lah chu a tlu kaw kalh nel nulh mai a ni. Lalmual lama an mi man te awmna lam hawia tleh hul hulin Tumah che chhuak thei loh hian an lo la thut tir thuap mai a. Chutah pasal tha Rumliana chu han ding chhuakin in theihna chhuang a, mahni lusei puite chunga nuam ti taka inchetna ni chu a zo ta. Nangni ang khawten awm lutuk avang hian thisen a luang tam ta mah mah e. Miten awmte unau hi salah kan kai dawn a. He khua hi in duh phawt chuan in din thar leh dawn nia, kan rawn run leh thin ang che u tia han nui kar karin sial an man khawm lah 50 bawr vel zet mai a ni a. Rohlu lah ni se a phur a phurh tham tak meuh meuh an hawt dawn bawk. Pasalṭha Rumliana'n a duh tawk a ngah mek laiin an man khawm zing aṭang chuan nula pakhat hi zah hmel tak hian a rawn au chhuak a, Pasalṭha khawngaihin min lo hrethiam lawk teh. He khawmi leh sa hi kan ni vek lo a nia. Sala an man eng emaw zat kan awm ve a rawn ti ta loh loh mai. Chu thil chu ngaihven loh theih a ni ta lo. Tute nge sala an man ho chu tiin aw an han chhuah loh loh a. Keimah, keimah tiin mi 20 vel lai hian an rawn chhawn ta. Rang tak hian chung mite chu an chhuah zalen ta zung zung a. Kawl sata pawh hawih val valin a han tei kual vel lah chu an ṭih hmel em em lehnghal. An hmeichhe chhanchhuah zinga pakhat chu kum la upa lo tak a ni. Chu nula chuan kawl sata chu rawn pan hnai hmihin, Pasal tha ka be lawk thei che ngem a rawn ti ta tawng mai. Kawl sata pawn chiang zet mai a lo melh letin, Enge ni ta nula a han ti thum ve chhak a. Kei hi lungdup khawmi leh sa ka ni thin a. Ka nu leh pa leh unaute zawng zawng thah sak vek ka ni a tih tan mek laiin Suak tawt a pek chuan i va hmel tha ve an rawn ti tawng mai a. Chu nula tuai tir te mai pawh chu han nui se in ka lawm e an ti sep a. Chutah Kawlsata leh Suak tawta chu han melhin tunah hian pan lam tur reng reng ka hre lo a ka nei lo bawk. Pasal tha nupui atan min duh loh pawhin i kianga awm turin min hruai haw mai teh tiin Kawlsata chu a melh ta tawng mai. Kawlsata pawh a han ngawi deuh vang vang a, Nupui neih dawn ro ro chuan ka duh ang chi chu i nih ngei mai hi maw? Nupui atan chuan ka hawn hmak che nga ni mai lawm. I man lah pek a ngaih dawn loh chu tiin a nui ta var var mai le. Suak tawtan khai a nupui min ngaih khalh ringawt dawn mai a ti nung nung chungin a thu hrimah nula tunge i hming a han ti chu Parmawi ka ni e tia chhanna lo pe varin Suak tawta ring takin a au chhuak ta. Kan pasal tha Kawlsata leh Parmawi hi nupa an ni dawn tih ka puang e an ti leuh leuh mai zawng. Kut beng thawm leh haw haw thawm a va han na rem rem tak em. Khaw mipui an mi man te ei rel tir luih luihin tuk thuan an bar fel a. Lalhrangruma te unau za kaiin Kawlsata pawn a nupui ni mai tur Parmawi chu chhawm nghal chatin an Salman nula thenkhat te nen khua chu an chhuahsan ta nguai nguai mai le. An thiante ruang hawn ngaihna awm hek lo. An lu tal an vang khua den tir ngei an duh si a. Hreh tak chunga an lu lak sakin zah takin an ak a. An ruang erawh hrehawm ti takin khamah an nam liam lo thei lo. Zan hun an hmang a, a tuk khua a han var chu. Hrangruma te unau za chu an lu leh an taksa a lo hrang vek mai. Hlauthawng ru taka Kawlsate te ho thenkhatin an melh zak zak laiin khati daih tawh tur kha a ni reng a ni. An lu kan vang khua kan thlen chuan a tawk mai e, Kawlsatan a ti ta hlauh mai. Hrangruma te unau chu tu kut a thi nge an nih an hre ngai dawn ta lo a ni. Ni khat tal tawp mai an han inzui ho leh hnu chuan heta tang hian kan khaw lam kan vang tan tawh ang e. Nunna chan an tam em mai a, heng hi inlal te pawn nunna chan ta te ral nan lo hmang ve rawh se ti a, rohlu chu hmun thumah then hmukin khaw phir lam hawiin an liam zui leh ta nguah nguah a. Sawm bawr vel zetin nunna an chan ve bawk nen an lawm a kim bik hauh lo. Parmawi chauh hmeichhia an hruai tel ta bawk a. Pasal tha Rumlianan tawlai hlang siam tirin an zawn ta hmak mai. Chu chuan kal a ti sawt hle bawk a. Karah zan hnih an riah leh meuh chuan khawphir an dawi lut dawn ta. An thiante lu chu rim chhe tan tawh mah se, khua luhpui ngei an duh bawk si a, tlawm ngai takin an in ah chhawk zak zak zel a. Lam kala an tirh hmasak te pawn khua an dai thleng tawh. Khaw mipui ten kawtchhuah an lo hmuak ta. Nunna chan chhung leh khat te zawng an tap rawih rawih reng tawh a. Kawt chhuah an han thleng a, lal pahnih leh khawnbawl ten rammua chhuak mihrang val rual te an han hnaih vat a. Kawlsata te khawhawi pawh a tawi khawp mai. Ṭah khum rawih rawih tu an ngah em a ni. A hawi hian an hawi lawl lawl mai a. An phen a tawm deuh chai chai Parmawi kun chal mai chu khaw mipui ten an han thlek deuh ha ha a. A hmel lah a samin a hliah deuh tlat bawk si. Suak tawtan Kawlsata farnu te han hui hnai thuaiin Parmawi hi zuk intihfaipui ula Puan mawi tak han bih tir rawh u a han ti chu. Rang tak hian Kawlsata farnu ten Parmawi chu an liampui ta thuai a. Hlim taka inkuah leh tap rawih rawih karah Lalsairenga chu rawn ding chhuakin, Eng pawh ni se Lalmual lam i pan phawt ang aw tiin aw a rawn nei ta loh loh a. Chutah zawng thu awih takin mipui lam pawh Lalmual lam hawiin an tleh ta hul hul a. Lal pahnihten an tlangvalte lawmna thu an han sawi zo fel a. Kawlsata te farnu pawh Parmawi hruaiin Lalmual an rawn mawi ve leh ta. Parmawi a han inbual fai a, puan tha tak nena a rawn inlan leh meuh chuan Lasi nula an rawn hruai ta maw tiin an melh huai huai a. Lalkianga ding vang Kawlsata te thian li pawh an meng bial kaw kaw mai a ni. An thian liin an va han inkheuh nasa hlawm tak em. Chutah le Lalin a sawm angin pasal tha Rumliana an ram mut dan chanchin sawi turin a rawn ding chhuak ta auh a. Khaw hnai an chhan chhuah dan atanga Lungthur khua an kai dan te, Lalhrangruma lalna vang khua Mualpui an run ram vek dan te han sawi dap dapin Hrangruma te unau chu tu thah nge an hriat bik loh thu a han sawi lang zauh a. Khaw mipui lamin mak an ti em em laiin Lal pahnihte erawh an nui sak sak thung. An thian nunna chan ta te huaisen zia leh fak awm zia uar thiam taka han sawiin a thu khar nan hei erawh lawmna lam a ni thung a ni. Mipui lam khan ka kawhna hi han hawi vek teh un e. Kawlmawi te kianga ding nula saw Parmawi a ni a. Chemi zak hauh suh. Khaw mipui ten an hmu chiang duh che. A han ti zui loh loh a. Parmawi hmelthatna chuan an mit a ti malh lo chauh a ni. Khaw mipuiten an melh rawn thup laiin, A ni saw, kan khaw mo tur a ni e. Pasal tha Kawlsata nupui tur a ni e an ti chiah mai zawng e. Mipui a bar a khaih hneh bawk a, an ngawi thuap mai. Chutah Suaktawtan a kut an rawn beng ta chu le harh chhuak thutin Parmawi lawm nan kut beng nen kuk thawm nen a rik hian an ri ta chuah chuah mai a. Suaktawta a chhuk nalh a, Parmawi chu zuk kai nalhin Kawlsata kiangah a din tir ta. Kan pasal tha te pahnih hi tluang taka an innei a, nupa kawp chawi duhawm tak an nih theih nan malsawmna hlanin thinlung leh tih tak zetin i kuk ang aw an ti chiah mai zawng. Lalte pahnihin hma an rawn hruai a, a khawpum pui maiin an han kuk ta tak tak mai chu. Kuk chung zela rawn hnaiin Pasaltha Kawlsata te thian li chu mipuiten an rawn bawr a. Boruakah sang taka vawr lawp lawpin Kawlsata pawh par mawi tiin a au ta ruah ruah mai le. Umm, khati zawng kha Kawlsata kan ngaihthlak ho theih chu a lo ni ve leh ta e. Thawnthu thar nen kan inhmu leh vat dawn nia. Kan thawnthu kal lai.